Competition, Blue Eyed Soul, ziaktu Hot Chili Tlau. Ka lei zawh chuan Hlute te in lam ka pan nghal a, a hlat tawh lem lo avangin scooty taxi pawh ka hmang duh lem lo. A hran pah a insawi zawi hi ka peih lem lo avang hian ke a kal theihna ang angah chuan kal ve hram hram ka duh a, bakah pawisa safe a ni leh keuh a. Hlute te in thlen hma deuhin V te in a awm a, luhkawi erawh ka tum rih lem lo. Ka haw tlai lutuk dawn tlat a tin ni. An in ka thlen chuan kawngka ka kik karh karh a, a rawn hawn rual chuan Happy birthday ka lo ti deuh hlut chu a phu ve chiang ngang mai. A phu lutuk hmel mawlh kha ka hmu chiang lutuk chu ka lo nuih chiam a, ani pawh a insum zo bik lo, kan han nui dun leh ri. I lo kal teh thut sia min ti phu lawm la nui reng chung chuan a ti a, a awm danah pawh ka chhawng ve hle tih a hriat theih. Pawl sawm kan pass hnu khan kan luhna a hrang tawh a, kan inhmu hlei thei tawh lo kha a nia. La inkawmin la inbe reng tho mah ila, inhmuh tak hi chu a har khawp mai. A chhungte hi khauh chi an lo ni ve bawk nen, inhmuhkhawm kan neih chang pawn a lo kal thei vak thin lo. A thil tur ka leisak pek pah chuan, Aw, inhmuh khat em a, ka lo kal chak alawm, ka tih chuan a lawm thiam ve khawp mai. I present tur pawh ka lei tak asin, naktukah lo deliver che ka tum a, a tih chuan awmze nei zetin a rawn nui a, ka lo man thiam nghal thuai. E, ka lo ti fan raih a, a lo nui duai a, a lo haw mi ka ti leh zat. Aw, hmanni khan a lo ti var a, nangmah chen mi awm a, aw, an chhuak zuai, chaw lo ei ta che, kei kan lo order a. A lo kal ve dawn em? Teuh lo, a chi lo, ama ka chhe lutuk ka tih kha a ti nghal mawlh mawlh a. Ni tak e, ka hre chhuak leh chiah. Hlutei nu leh pa te hi an strict a, a sual pawh ni lo chuan an khuah khirh run reng a, zan reia an in step a an thu dun lai a pan a man atang khan a pawi zo ta vek. Ni tak e, a zia lo thei e, ka ti zuai deuh ruih a. Kan ngawih rauh rauh laiin ngaihtuahna tha deuh a rawn lang thut a. I ka hria, naktukah present chu min rawn pe ru, chuan in leng dun daih anga, i nute bulah lo leng tur angin i insawi mai dawn nia, ka lo ti hluai a. A nu leh pa te hian an khuah khirh leh lutuk thin te hi ka khawngaih. A mualphona tur khawp khawpa thil ti mi a ni lo tih ka chiang a, a nu leh pa te hian hrechiang ve se chu an heti em em bik lo tur. U nia, tha khawp ang, kan rei thei phah anga, a rawn phul ve hlut a, kan phur dun khawp mai. Hlutei bialpa hi a rintlak tih hre chiang lo ila chu ka duhpui teuh lo. Kan hriat chian sa a lo ni ve bawk nen, hetia an inhmu tur pawh lo duhsak ve pawh ka ni. Hluteiin, Chu chu lo ei rawh aw, lawm em em pawh ka tum hran lo a, kei kan lo order leh sia, kan cousin ho an ni mai lo ei tur. In in hre sa hlawm tho bawk a, a ti siam siam a, ka lo hnial vat thung. Ka pa dam lohna te chu ka hrilh thuak thuak a, a hmel ka en chuan chap chep hmel hi a lo pu reuh a. Naktukah kan lo kan pah ang, a zia lo thin e, lo dam vat rawh se, a ti deuh tiau a. Hmm, kan pui thu e, ka ti chu kan nui chhuak dun hawk hawk. Kan kumin upat lama pan telh telh a, mahse kan rilru hian puitlin lama hnaih hlei thei thin lo. Hetiang tawngkam phui sui deuh kan han hman te hian kan ni deuh hui zel a, thu tak deuhin eng ang pawn thu sawi mah ila a tawpah kan hau leh vek zel. Ka haw dawnah a nute an lo haw ve chiah a, an inah ka mikhual lo sa nen a nute chu ka lo be nghal bawrh bawrh a, Chaw lo ei ve nghal rawh aw, Parawan a rawn ti a. A, ni dangah zawk le Hlutei present ka rawn pe zuai ringawt a, haw leh vat ka ngai, ka lo ti nawi niai a. Hluteiin ka pa chanchin chu a lo hrilh ve mawlh mawlh a, an hmel a pawi tihna pawh ka hmu thiam ve ruak mai. A va zia lo ve aw, kan lo tawngtai pui char char ang che u, i pa chu a dam leh em em ang, min thlamuan tum deuhin Hlutei nu Numa parin a ti dap dap a. Nia, a tha leh vat turah ngai ang, tawngtaina ah min lo hre reng ru. Pangngai deuha chhan ka duh sia ka lai deuh hu mai. Teh reng mai i pa chu that lama pan zel turah beisei ang, Parawan a lo ti dam thluam bawk. Anih chuan ka kal phawt ang, Lute naktuk chu lo leng ngei ngei rawh aw, a nute hriat ngei ngei turin ka ti pah kher a, a lo man thiam rang ngei mai. Teh reng mai ka pa chu ka rawn kan ang, nui var varin min rawn chhang a, in man dun tak kan ni. Numa pari pawn nia i kal dawn nia a lo ti ve thuai a, kan inmelh ralh a, kan nui dun var var. A nih chaw ei tui aw, chaw lah chu i lo ei hman bawk si lo a, naktukah hlu i kei ka rawn ken tir ang a tih zawm leh zat a, aw ka lo pawh thuai bawk. Hlu te in kawngpui thleng min chhuk thlak pui a, a tum lawk dan a kal fuh dawn riau a kan hriat vang chuan kan hlim dun em em khawp a. Kan han inbeng leh nawk nawk thin. Kan dinna chung chiah hi an choka tukverh nen a inzawn a, kan thawm chu a nu leh pa hriat kan hlau bawk si. Tawng ring ngam lovin kan phun dun ser ser. Zoa chanchin ka hrilh lai mek chuan sawi di hlui hma lam en ran chung chuan a rawn ti hlut a, kei lah chu enga ti deuh chiamin a hawina lamah ka hawi ve leh mai bawk. Ui ka rei ka thil hmuh chu a, kan mit a la intawng fuh chiah zui. Dawr atanga a chhuak chiah step a a chhuk thla tur chu a ding dat a, min hmu thut chu a chhawng ve deuh a ni mahna. Insiam rem vatin a rawn nui suk a, hmu lo ang deuhin kan awm kual a. Thil dang melh daihin ka thusawi lai chu ka sawi zawm leh hmiah. Hlutein a kal tawh nge kha tei awm kher a, a lu thak lo pui a hiah phah. Nui kar kar chungin a ti a, a hau emai ah ka lo ti liam puat thung. A hmel that belh riauin ka hria, a hma pawn a laksa sia, a lak belh hrim hrim, a chhan belh tawh bawk sia, a ti leh sur sur a. Lalrohlu, ka thusawi ngaithla ta che, ka lo ti bak hlar a, inkuangkuah nghal atin ka tum der kual vel a. Ka thiam lo a ni, tih pah chuan a then tha a, min rawn nek pah zeuh zeuh. Kan inhmuh leh dan teh thut chu ka ngaihtuah leh a, ani kha chu engtik lai pawn a tir atanga a tawp thlengin ka lakah a tha reng a, tuna a awm dan te pawh kha. Mahse a lakah ka sual thin em em thung a, ka ti na ngun bawk. A hma a ka chunga a awm dan ka theihnghilh sak thei tlat lova, chumi chung chuan ka kalsan duh chuang hek lo. Kum thum lai kan inzui a, chumi chhung ringawt pawn kan on off ngun khawp mai. A tawpah chuan a chau ve zauh a, Kan tawp dan pawh tawp dan duhawm tak a ni lem lo. Amah hriat chhuah a hmuh fuh pawh ka duh ngai lo va, indawm kun nan hmang loin inzir nan ka la zawk a. Tuna mi ah hi chuan tihsual nawn leh ka duh tawh lo. He khawvel zim taka kan awm ve chhung chu tuna thil thleng zo chiah ang khan inhmuh fuh hun kan nei ve leh zeuh zel dawn a. Kei lah hi tiang hunah hian ka buai vek zel a, ka zah chuan ka che buai vek thin bawk si. Ka duh loh dan deuh hian ka awm ziah a, ngaihtuah chhuah leh atana duhawm thin lem lo khawp mai. In ka thlen chuan room ah chho tlangin ka inthlak sawk sawk a, ka lu a nat deuh bur vang chuan khumah mu pahin ka mit ka chhing vang vang a. Mi tam deuh naah ka awm hi chuan ka lu a na ziah a, damdawi erawh ka ei ngai chuang lo. Damdawi ei hi ka sak deuh tlat a, loh theih loh ah bak ka ei ngai lo. Chu ei turin U Puia'n min rawn ko a, ka ei peih rih loh thuin ka lo chhang thuai. An chu ei chhungin ka intifai a, ka zawh chuan tifel turin ka chhuk thla chauh. Zanin chu khum a mut mai mai ka chak deuh tlat a, ka tifel nghal zung zung. Chhuat te pawh ka nawt vek nghal law law a, ka zawh chuan ka pa ka va endik leh thuak thuak a, Ka nu in a awm chilh chat reng tho a, ngaih tha deuhin ka chhoh san a. Khuma mu pahin Zoa nen kan inbia a, an test zo tawh bawk a, hun thawl pawh kan nei thei deuh tawh ka lo rin ve tehlul nen. Zanin kan inbia chu kan inchhang muh mal hlei thei lo reng reng. Ka ning lek lek tawh. A reh leh vung vung zel a, ka thin a rim deuh tlat. Ka ngaihtuahna ah ka thil duh loh zet zet a rawn lang a, ka thiante thil sawi zawng zawng nen. An thusawi vanga rilru kawih phah ka ni lova, a changa ka ngaihtuah mai mai thin kha an hmuh dan a lo ni ve tho bawk. Ka message chu sticker chiah min rawn thawn a, ka lungawi lohna rawn inmung sa a ti keh a ni ber. Chhang tawh lovin ka sin deuh hmak a, phone chu khup thawkin inchung chu ka melh reng a. Ka ngaihtuahna ka kawm a, nakinah ka upat hunah chuan ka lungawi lohna te hi a ho ka la ti ve awm sia. Tih vel mai mai chu ka ngaihtuah. Mahse le, ka kum ang lekah chuan a la ho pha tlat lo. Dar 10 leh minute 54 velah eng ei tih min reply miah lo a rawn ti leh tawlh a. Zawk si chuan amah zawk kha biak har a ni reng sia. A message chu ka en duh lawk lo a, ka thinrim ṭun a, ka insum nasa lutuk te chu ka tawt deuh tlat. Ka lungawi lo ka insawh sauh sauh laiin Lalhruaitluanga lah pek chuan games khel turin min rawn sawm sek a, ka peih lo tih a ka va chhan pawn Ghost tih games ania Maruata nen pawn kan khel a hmanzanah kan au vak vak mai a rawn ti chu ka en mai lova, download teh lulian a rawn ti leh hram. I hne awm sek ka va ti chiam a, lungawi loh sa nen tiang hunah hian a rawn lawr sek thei em em zui. Enge mi ho hian senpai an tih thin hi? tih min rawn zawh leh phei chuan ka puak dar loh chauh. Tuna ka awm dan a hriat loh vang chauh a la insum hram hram ka ni. Midang lo va zawt rawh tih ka thawnna a hmuh rualin min rawn la call leh zui a. Ka lak hma chu a rawn ti reng dawn tho a, ka chhang hram. Maw enge awmzia a rawn ti lang lang a, aia upa koh nan an hmang ka ning ka lo ti bak hlar chu thinchhe hre hru lutuk tih pahin a la dah daih zui a. Nakin a thlemah ka dah a chang chuan amah tein a lungawi ve leh mai zel bawk a. Thawk la leh te tein Zoa message chu ka hawng a, I ngei tih zawk i buai anih chuan sawi mai la, thinrim loh ka tum a keimah hi ka tawt vek. Ka sin harin i hre leh bik tho a, ka ning kan inbe fuh thei dawn lo anih hi, inbe lo mai ang ka va ti chiam a. Ka thawl phah em em pawn ka hre chuang lo, ka la tawt ṭun reng chuan ka hria. Ai, buai lo ve, notification a lang ngai lo a, ka lo hmu lo alawm, a nute nen kan titi mai mai a, tih a rawn thawn hnuah inbiak loh ka sawina lai te chu a rawn chhang leh a, Na tih chauh a rawn thawn thung. Ka rilru a sual laklawh a, chhang let duh loin ka sin ringawt. Dar 20 rik hnuah min rawn be leh a, ka lungawi lohna pawh a zia deuh tawh a, tha taka sawi dunpui ka duh tawh. Thinrimna hian eng thil tha mah a hring chhuak lo tih chu kan pahnih tluka hrechiang kan awm lo vang. Saii, titau pawh ni la ka ngai reng a nia, a na a nih chuan min hrilh tawp rawh, tih hi a rawn thawn a. Ka hrethiam lo, ka ṭah chu a rawn chhuak ringawt a, tunlai ka rilru no sawt lutuk hi ka hrethiam bik lo. Ka mittui hi a tla sam hrim hrim a, mahse kan intawn aṭang hian ka rilru hi a no zual deuh tlat a. Hote anga langah pawh ka mittui hi a tling nghal zel. I reh leh vung vung zel a, i buai pawh a ni maithei a, ka hrethiam thei lutuk. Mahse, i reh bo leh tawp tawp zel thin bawk sia, a hrilh haithlak ve thin alawm. Awm a nuam lo ve a, rawn be sek ta che ilang i tan a ninawm ve tho bawk si a. Ka thiam lo a ni, ka awm awm hian min pawm tawp rawh, a rawn tih chuan ka hrethiam ta chiah lo. Ka ngaihdanah ve erawh chuan ka pawm ve chuan ka hria a. Vawikhat nan ka lungawi lohna ka sawi chhuak a, hetia a rawn sawi hi ka man thiam pha chiah lo. Umm, tih ringawtin ka chhang ta tawp a, a thu rawn sawi leh tur ka hriat duh vang a ni. Kei chu maw, dik tak chuan nang aiin ka la naupang rilru ang zawk a, a rawn sawi buai leh nuai tawh. Eng ngei sawi duh chu sawi rawh, engtia awm turin nge min duh? tih ka thawn let nghal a. Sawi chiang se ka duh. A rilru hriat ka duh a, ka hre chiang ve hle tawh a ka hriat pawn amah ah hian thil inthup hriat belh tur tam tak a awm zel a, hriat chian tak tak hun ka nei ngai dawn lo a inngaihtuah chang ka nei thin. Eng ang pawn awm ila nangmah pawh i nih nih ni lang kei pawn ka hrethiam tawp, a sawi buai leh vek, hetiang hunah pawh a thusawi remkhawm ngai thin hi a buaithlak. Eng nge sawi tum hi sawi chiang mai thin la, i sawi darh nuai thin. I awm dan ang anga pawm thiam turin min tihna maw? Ka tih chuan, Unni hi chu thil i thlir thiam thei thin teh e, a rawn chhang let rang khawp mai. Sawi ve nghal mai thin la, i sawi kual vak zel a, ka bo hman thin, a puinah tak lut ve mai thin ru, ka ti duah a. Thinrim lai phei chuan a thusawi puzzle khelh ang mai a remkhawm chawp a ngai thin hi a buaithlak ve thin em a ni. Awle boss ka lo hre lo nim, umm a rawn ti leh zat a, a rawn chhang let rang tawh khawp mai. Chat a chhuahsan miah lo a ni mah zawk, ka chhan letna a thlen rualin a in blue tick nghal zel tawh. Aw pawi lo ka lo ti tha ve mai a, pakhatin dawh thei taka sawi that a tum laiin lo thinrim thei reng ka ni bik lo. Enteh ih maw a rawn ti hluai a. Aw en, ka lo ti let thuai. Hriatthiam loh chang min nei ang, ka hauh ve hi hu em hi, mawl vak chang ka nei a, ruih chang te pawh a ngai reng a awm a har, a rawn ti leh tawl tawh. A thusawi chu ka lo ngaihtuah vang vang a, mawl vak a tih hi ka hrethiam lo khawp a, ka laka lungawi lohna tur khawpa a awm chang a tihna ni maiin ka hria. Awle, ka lo chhinchhiah e, ka tih chuan mihring mai ka nihna angin ka naupang chhia lutuk ka tih kha, a ti a. A dik ka ti ve reng, an rilru a puitling har. Aw pui lo, nihna ang ang a lan kha tha. Hei, mipa chu maw kan rilru puitlin har em hi, a tia typing a intih vang chuan a sawi leh tur ka nghak leh rih a. Ka rilru tih nat chang pawh ka neih hun a la awm ang, hei ha a hahthlak ve lutuk. Rilru nat chang chu a lo thleng ve bawk ang chu, pumpelh theih thil a ni hleinem. Tiang te i ngaihtuah leh tak a, ka hre lo, ka stress nasa lutuk aniang a rawn tih chuan ka awm dan avang khan ka inthiam lo leh hle tawh. A rilru tur ka dawn miah lo. Thil dang te sawiin kan inbia a, a zu indan vel te chu kan sawi a. A ngul hi vei lo ila maw, ngul ve hi a tha lo ber a, zu ruihna hmunah hian hringnun chanchin tam tak te awm ve a, sual ringawt ne bik lovin a tih chuan Umm, Nguli vei chuan a zia lo dawn em mai, ka lo ti let ve thuai a. Zia nang aw i tuar phah vel anga ka phal teuh lo te a rawn tia, a thusawi chu a lai leh aniang nui lai emoji a rawn dah leh tuar a. Keipawh ka lo lai a, ka chhang let lawk thei lo. I mut a chhuak tawh em? a rawn tih chuan a chhuah ve deuh thu ka lo sawi ve mai bawk a. Kan nih hnuah tun hi message a kan inbiak rei leh ber tum a ni. Kan nih hma tlaivar thak thak a kan in text lai te kha ka hre chhuak rum rum. Min rawn call a, ka la nghal vat. I mu tum tek em? a rawn ti sup a. Aw mu tum tek ka lo ti let var a. Ehe! Tih deuh hlut chuan Enge ka lo ti vat a, damdawi ei em? a rawn tih chuan ka hre chhuak chiah, ka ei miah lo. Ui ka rei ka theihnghilh ngati nge min hrilh lo ka lo ti pur hlar a, ka inperh tho nghal zat. Awhaw i ti tau vel a nih kha, ka rilru i chawk buai vek a, ka lo theihnghilh daih alawm a rawn ti chhur chhur a. Ka puh lui tlat awm e ka lo ti rilru nuah nuah. Kawrua ka ei chi nih loh vangin ka chhang stock sa chu tui nen ka ei a, ka rin aiin ka ei tui phian leh nghal. Ka ei pahin kan inchhuah chhal dun a, ka tang ve laklawh sia ka chhang let pawr leh lutuk a ka thil ei lai pawh ka hak thel a ni. Ka ei zawh chuan minute hnih vel ka nghak leh vang vang a, damdawi ka ei chiah. Ka damdawi kheh ri chu a lo hre phah a ni mahna. Vitamin i ei ni nih loh kha i lo hmawm leh ringawt ange a rawn ti zeuh a. Zan ina han tawng theih zual dan em em hi ka hnial chhung chu min la hnial peih zui. Inhnial chhang ka ni bawk si lo ka dang leh tep thin. A ni lutuk tawh te bulah chuan tawngkam hre tak a ni. Thil pawimawh sawi hunah chuan a thusawi remkhawm a ngai ve leh ziah thung a, a letling zawng hian a nung tak zet. Ka ei zo ka tih chuan i mu rem tawh em a tia. Dawn lawm ni ka ti vat. A aw a thian kharh a, min zai sak leh dawn a ni chiang mai ka ti rilru a, ka phur riau, min zai sak khat em a, ka ngai ve tawh riau. Yay, min zai sak dawn ka lo tih fiam chuan shh a rawn ti reuh a, a aw a rawn thian leh a. Hei hi All India Radio Aizawl a ni, Sulhnu leh Lunglen a tih zawh chuan Laltanpuia to chhung sak. Sulhnu leh Lunglen chu a rawn play ta ngei a, a thil tih dan vel chu ka lo nui chhuak hak. Zan in ve thung chu kan Laltanpuia to chhung leh char char dawn a nih hmel a, a han sa tui em em leh nghal a. A lungte chu a len ve hmel ngang mai. A zairi ngaihthlak pah chuan ka maimit chhing vang vang a, a hla panga nasak lai vel chu ka hre ruai ruai tawh a. A zairi chu a rawn hla tulh tulh a, ka muhil chhunzawm nghal. Chawhma lamah Hlute te chu an rawn kal a, ka pa kan nan pawisa pawh a rawn keng tel hram a, a tul lo kan lo ti khawp mai. In lo kal pawh a tawk lutuk, ngaihtuahawm pawh ka nih loh hi, ka pan tiin a laksak duh lova. A nu ten pe ngei ngei rawn tia lawm la rawh, nui vur vur chunga tiin ka pa chu pek lui a tum le. Ui a ngai lo e, ka lo ti ve hlut a, cheng sangkhat lai a ni leh nghal a, in kan nan chuan a tam tham ve em a ni. Kan duh lo chung chu min hnawn lui tlat a, la ru tikhan ka rilru pawh dam zawk dawn a, min ngaihtuah ve ta che u, ti zawngin min kar lui leh tlat a, chuti na nana chu kan laksak ta hram. Ka nun leng reng turin a chelh dun a, keimah tak chuan ka lo hmanhmawh pui. Hun rei an hman theih loh mawlh ka lo hlau a, ka sawi fel sak zung zung. An haw dawn chuan an inmang tha a, ka nu leh pa pawn an lo kan chu an lawmna an ti lang thiam khawp mai. Ka nun lo leng ziah ru a lo ti ve luam a, rei pawh awm loin an chhuak leh thuai. An haw tur chu ti ila an leng tur chu a ni mah zawk, pawn thleng ka thlah a. Lutei a chhuah fel chuan a bialpa chu him dam deuh ai thlah leh loh chuan ka tawh khirh khawp ang. Mitmeng ti chim kual velin ka ti kha kha a, an lo nui hak hak. Nang aiin ka duat zawk a lo ti ve hlut a. Nang ai fe in a lakah ka nghet zawk ti ve leh zatin ka hmui chung lam chu ka ti sawi zeuh a, Lutei lo insum thei lo chu a lo nui nasa ngang mai. Rei chelh tawh lovin kan invai liam thuai a. Inrinni a ni bawk a, nileng chuan insu lehin inchhung tifel chuan hun ka hmang a, Zoa pawh a pi puiin a buai nileng a, kan inbe hman meuh lo. Zan chu eikhamah kan inbe mumal thei chiah a, a len hma a dawr a kal tur thu a rawn sawi a, a reh nghal vang vang. Dariat rik hnuah ka message chu a rawn chhang chiah a, kan insual lawk alawm le, kan insu tep a, ka dawr kal kha a pur lutuk a ka hnek hrep a, a chawh a nia. Kawrah te ka tawlh lut tih a rawn thawn a, nangmah kha ina im ka zawt let thuai. Ai, lin hma ka dur kal phawt kha maw an ri buai buai a, ka mut a tha bik zan si lo a, ama thiam loh zawk a ni bawk nen, A kai deuh leh nghal. Min lo hmutu te pawn a phu tawk a nih kha an rawn tia, ka kam leh tawh a rawn ti deuh duah a. Aw a tha chu ka ti sam et a, a nat loh ber chuan a tha ni mai teh se. Eitur ka ei leh teuh chu eikhamah pawh emoji nui lai lem a rawn dah tel a, ka lo nui ve hak. Ei hi chu a thei a ni, a thau lamah a kal lo mai pawh a. I thinrim hian i ril a ṭam a, thil i ei ve ziah ka lo ti sak a, a ni reng bawk a. A chhungte nen an inhauh chang pawh khan zanreiah thil ei turin a chhuk thla ziah a nih kha. Tha heh ve lawm, thisen a rawn sang tawh thin a, hlauhna a bo vek tawh a, kan chi buan buan tawh thin sia, a tih chuan I zia hawkim in insual khan tih ka va zawt vat a, a awm dan tur pawh ka ngaihtuah thiam ruak. Zia hawk e, thinrimna ka leh buah a, mahse kha pa kha ka rilruin ngaihdam ka dil, mahni chunga thleng ve thei tho a nia maw? A ti leh zeuh a, a insualpui pa chu a sel ve thum chuan ka ring a zia lo. Mahse a awm ang ang a enliam turin min ti bawk a, enliam rih tawp ila a tha berin ka hria. A vanduai ve nih kha zinga thawh hunah chuan a na ve thum ang, khawngaihthlak ve ang reng ka lo ti chu a pur em a ni, Pathian pawn min ngaidam rawh se, a tukah a nei ngei ngei thin a rawn ti leh zat a. An che dan chu an inrul tawk a nih hmel e. Aw a, a vanduai fuh ve nih kha ti mai ang, an na over lovang, dam rawh se, ka ti chu. Kei pawh min ti ve rawh, a rawn ti heu mai. A thik ve deuh em maw ni? A khawih ve che mi? Ka tih chuan a rui ka tih kha a che hman lo, a lo ti leh lui sia. Zu rui leh rui lo tha te chu i hrethiam mai lo mi? A rawn ti leh zat a. Zu rui te han khawih chak tur chiang sai ni, sticker nui uar uar lai ka va thawn tel kher a, a duh loh hmel nasa ngang mai. Min cho hmasa lui tlat a, kalsan pawh ka tum reng mawle, a thiam lo chiang bawk si, mipa tan chuan tlawm mai chu a harsa ve deuh mai asin. A rawn insawi thiam ve nasa ngang mai. Aw a dik alawm ka va tih chuan ka awih sak lo emaw a la tia. Ka ti tak tak alawm mawle, a pawr bawk a, a rawn chhang let rang ngei mai. Ka lo nui chhuak deuh hawk, a va hahthlak bet bet tak. Aw ka hria, ka awih che lawm, ka fiam che nih kha, leng mai mai teh, ka tih chuan ka leng mek a le a rawn ti reuh a, zeh zuah chuan a phone khawih san loh khan i thiante chu kawm ta si che, ka lo ti let ve hlut a. I thu lo a rawn ti leh heu mai. A mood a fuh leh hle tawh aniang a over leh tan dawn riau. Kiri i thiante va kum la nih chu ka tih let hlak chuan ka kum chak zawk che a rawn ti leh reuh a, ka lo lai chhe leh der tawh. Ka kum ve peih che mi ka lo ti leh kher a, kei lo chu kawm pei nei lo a tih chuan a inrin tawk hmel em em leh nghal reuh thin hian a. Zorimsang i ninawm ka ti hlak a, a over em em lutuk a, ka zo lo lek lek. Tak tak ah kan dah ve lawk, a phone ka khawih hi an phun a, min ngai ve thin sia maw? a rawn ti a. Nakinah ka lo bia ang che, ka rei deuh chuan damdawi lo ei theihnghilh suh tih a lo thawn leh zat a, kan inbiakna chu kan ti tawp thuai. Nghah pah chuan K-drama ka lo en a, ka lo en tui phian aniang, sana ka melh zeuh chuan dar sawm a lo ri dawn tawh a. Tho chhuak thuaiin ka damdawi ka ei nghal a, khumah letin ka phone ka en chuan a message a la awm lo a, hun thawl pehin ka pe buai duh ta lo. Dar 12 a rik hnu pawh chuan a la reh vang vang a, mut san mai ka tum tawh. In awih mut nan hla ngaihthlak tuma earphone ka vuah zo vel chiah tihah a call chu a rawn lut a, ka la rang ngei mai. I la mun ange a rawn ti nghal thawr a, mu a ka la muhil lo ka lo ti liam puat a. Aw muhil lo ami a rawn tih leh chuan e i va chiang lo ve ka lo ti let kha kha a. Sorry tlem chauh ka in a rawn tih chuan ka hnim deuh ruih a, min hrilh lawk loh thil a ni lo a tih thin te engkim a sawi lawk vek a, nizan tih ila nizan hmasa a sawi te kha ka hre chhuak a, a awm dan ang ang a enliam tura min tih kha zawm chu ka duh lutuk mahse tianga awm enliam tawp hi a harsa. Umm, ka lo ti ringawt a, sawi vak tur pawh ka hre lo. A thusawi kha ka hre chhuak zel a, han dun sawn dan vak pawh ka hre lo zo a, min ti tim zo vek. Mipa chu awmkhawm hian inleh zeuh chang a awm ve a, a rawn ti leh sup a, a inthlahrung ve deuh aniang. Nuina thamin ka in lo ania, a rawn ti thum dut a. Indan i thiam a, a inlet ve loh nan che khan awm la ni mai, ka ti dam dap a. Ka sawi pah te chuan ka insum ve nasa hle. Amah dal zawnga awm anga min hriat ka duh tlat lo. Ka ngai che, a ti thawp sup a. A sawi zawi lutuk te chu ka hre sual emaw ka ti rum rum. Earphone vuah lo phei ilang chuan ka hre chiang thei miah lovang. Ka zak deuh tlat. Tiang tawngkam hi kan inkarah kan hmang khat a, hmang lo tluk zawk kan ni. A thil tiin a zir viau nge ni a rawn sawi chhuak hlawl mai. Kei pawn ka ngai ve reng a, ka sawi ve zak tlat a, ka lai a ka tim deuh tlat bawk. Chhang lo a ka lo nuih ringawt chu a duh khawp lo aniang. Ka ngai che ka tih chu a rawn ti chang fuk a, ka hria ka lo ti deuh hlak a. Ka tum aiin ka aw chu a la vin a, ka zah vang bawk a ni. Min ngai ve im sawi ve ta che, kei aia pawr chuan a rawn ti ve leh, kan inrul tawk thin khawp mai. Umm, ka lo ti lui leh ngat a, ka rawn luih kual chak tlat. Saitluangpui sawi tha rawh, umm hi ti ringawt chiah suh, a rawn ti bak hlur a. E, ka ti lui leh. Tiang tawngkam kha nei suh, a nu in mi in min biakin tiang khan chhan loh tur a tia, min zirtir dan thin a nia, tianga inchhan kha a duh lo teh mai a nia. A rawn ti chang fuk a, ka ip nghal zawk, ka zak chem chem in ka hria. Mahse le ka ti ve laklawh tawh a, awmzia a awm tawh lo. Aw ka ngai che ka tih chuan a rawn nui suk a, ka hmu chak che i lo chhuak ru thei angem in in kutah ti ti mai mai ang a rawn ti a. A chi loh reng reng a ruka thil tih chu a hahthlak si, a rawn lem pangngai theih reng laia chutia tih chu ka peih tawh loh mai bakah zu a in bawk si. A rawn kalna lamah a chet sual te pawh hlauhawm tih te thlengin ka ngaihtuah tel hman vek. Ngawi teh a chi leh loh i pa. A chi leh loh a rawn ti bah nawk nawk chu dawh thei lo zetin Aw chi lo e muhil vang vang zawk teh ka lo ti let hlak a. A awm dan hi ka hah mu hmak se a tha ber. Ka mut chhuah thu ka chhuan lam a, chhuak lo tawp a ni bik lo miau va. Zan dang ang chu ni se ka be reng chak a, mahse zan in kher kher chu ka be rei peih vak lo. A nih mutui kei pawh kan mu ve nghal ange, min ring chu ka dawng dawn riau, a rawn ti leh zuah zuah a. Harh pangngai se chu a sawi hauh ang em em hi chu a sawi lo nasa ang mawle. In mang thain phone chu kan dah a. Thawk ka la vang vang. Hla play a ngaihthlak pah chuan ka mit ka chhing vang vang a. Sunday chawhma inkhawm ban chuan KTP fellowship na ah ka tlang nghal a, Arini leh Tebui an rawn leng kawi a. Naktuk mai hi Arini birthday ania, an inah lawm a tum a, lawm dan vel tur kan sawi ho nak nak. Kawr dum ha ila dress code atan Tebuiin a rawn ti hluai a. Aw, kawr fual dum hak ka lo tum chiah a, Arinin a lo ti ve thuai a. Kawr dum hak chu kan pawm tlang khawp mai. Thawmhnaw dum lam te chu ka neih zawng tak a ni, a dum hi chuan ka mit a la ber ziah a. Kawr rawng light lam lei ka tum te hian rawng dum ka duh zawng ka hmuh chuan ka lei leh nge nge zel. Noodles kan chhum a, kan awmkhawm tawh hi chuan noodles kan chhum ngei ngei. Kan duh ber thil a lo ni bawk nen kan ei tluk tluk reng mai a ni. Ei pah a kan titi mawlh mawlh laiin Zoa pawh lo sawm ve la, Arinin a tih chuan a zakang amah chiah mipa awm phei chuan ka lo ti thuai a. Ka cousin Abuia ka sawm alawm a tih leh chuan a tha dawn riauin ka hria a, ka lo phur ru ve khawp mai. Tlaia Zoa a lo kal chuan Arini birthday a kal ve turin ka sawm ngawrh hle a. A tirah chuan a duh lo hle. Maw maw ka tih pah chuan ka han insiam khawngaihthlak der kual vel a, rawn nui hawkin kan tum dawn nia a ti ta nge nge a. I luk naktuk kai tia mi kha min zawt teh thut nen ka lo meng phawk hra a. Aw naktukah ka tih chuan a ner deuh nak. Pui lutuk naktuk ah pi pension ania chaw eikhawm kan nei dawn a ti a. Pui a tih ve hmel khawp mai. Zanah lawm kan lawm dawn, kei chu chaw ka ei nghal dawn a, duh leh zanah i lo kal ve mai ang a, ka ti lui leh hram a. Ka sawm luih tlat avangin a peih ve ta hram. Rei pawh rawn leng lo, a haw leh thuai a, ngaihṭha zetin kan inmang ṭha zui. Zing aṭang tawhin Arinin kal hma turin min ti char char tawh a, tih tur awm ang ang ka ti zung zung a, dar 12 a rik dawnah ka inpeih fel hman chiah. An in ka thlen chuan an bathroom an lo siam tha a, hnathawk te ho nen kan ni deuh nuai nuai mai. Kan lawmna tur chei dunin kan buai ve hle a, kan zawh meuh chuan tlai lam a lo hnaih ruak tawh. Midang te pawh an rawn thleng khawm tan a, a chhungte dang a sawm lo a, a thiante ho chiah kan kal khawm a. Kal ho zingah chuan Tebui tih loh chu hriat pawh ka nei lo. Arinin a cousin Abuia a lo sawm tel hlauh a, a tihzia tak tak a ni. Abuia leh Zoa te hi college khatah an kal a, an inhre sa tawh nen Zoa nen an inkawm theih hlauh ang a, a tan pawh a nawm zawk ka ring. Chaw kan eikhawm dawn avangin rawn kan bawl pah a, Abuia'n Zoa a lo kal dawn leh dawn loh thu min zawt ve reng a, a tum thu ka hrilh zing malh malh khawp mai. A nghalhlelh hmel ang reng kan nu rual hlawm ve em a, a tan pawh a nuam lo ve duh khawp ang. Chaw kan eikhawm hnu pawn Zoan ka message a la hmu thei miah lo va, Arini te pawn min zawt ve reng bawk nen pawnah chhuakin ka va call ta tawp a. A buai viau em mawni call pawh chu a inring rei khawp mai. A la dawn tawh lo emaw tih hnuah a rawn chhang ta hram a. I lo kal dawn lo mi? ka ti nghal thawr a. Hei kan la buai lutuk ka lo kal lo mai dawn em mawni? a ti nuah nuah a. An la buai hle a ni mahna phone atang pawn an la ri nak nak hlawm a, hrethiam zetin a pawi loh thu ka lo hrilh. Phone ka hman zawhah lut leh thuaiin Zoa a lo kal hman loh tur thu ka hrilh hlawm a, a buia ber chuan nuam lo a tih hmel zual. Dik tak chuan kei pawn nuam ka ti bik chiah lo a, eng emaw ni zawng hian ka hnim deuh ruih a, tunlai ka rilru put dan hi hahthlak ka ti riau tawh. Darkua velah ka haw chauh a, Zoa chu a la reh deuh vang vang thung. Ka message thawn pawh engmah a thleng thei lo. Ka ti mah mah em chu ka hre lo a, a lakah ka lungawi lo hle a, a hma a lungawi lohna tur awm reng ka en kan thin te kha tunah tak chuan lungawi lohna tih belh chhah tu ah an chang tha leh a ni ber. Ka phone en lai dah hmakin thil dang ka tihsan a, ka rilru lak pen ka tum ruh hle. Ka phone a rik leh rik lo ah ka beng ka chhi kar reng a, sana ka melh zeuh zeuh reng bawk nen ka thil tih tum zet chu a har lam mah a ni. Inbual turin bathroom ah ka lut a, ka phone erawh ka keng lut duh lo. Amah angah ka ngai zo tawh aniang ka phone te chu ka haw deuh hlur tawh. Bual in atanga ka chhuak chu ka phone a lo ri tawp chiah a, va pan hnai vatin ka en chuan amah ngei a lo ni. WhatsApp ah lutin a message chu 14 zet a lo awm a. Ka en dawn nge dawn lo tih chu ka inngaihtuah kual ngat ngat. A message chu ka hmet deuh vang vang a, screen a kan chat rawn lang theih chin ka en chuan dar 11 leh minute 58 a rawn thawn leh dar 12 leh minute li vel chauh a lang pha. Ka inthlak fel hmasa zet a, ka zawh chuan a message chu ka en chauh. A vawt bawk si, phone a thi daih bawk nen a hau duh asin aw, ka thu tawp tih vel te chu a rawn sawi a. Ka en lawk loh vang khan ka tih tauh leh tauh loh te min rawn zawt nghal zat. Ka awm dan a lo man thiam zung zung khi ni dang chu ni se ka lawm leh ngei ang. Mahse tun tum chu min ti hlim hlei thei der rih lo. Min rawn call ka chhan duh loh leh hnu khan ka mu mai nge ni e a rawn ti leh reuh a, ka chhang peih thlawt lo a, naktuk lamah rilru thar pawh a chhanah ka dah. A message ka chhiar teh a lan ve leh min rawn call leh lui a, a muhil tak tak lo tawp a nih hi. Tihbuai ka chak tlat a, phone la lo chuan ka ring ral tir thak thak a, a hnuah phei chuan Muttui tih a rawn thawn a, a reh zui hmak. Zingah pawh chuan rilru thar ka la pu ta chuang lo va, morning wish min rawn thawnna pawh ka chhang duh rih lo. Vawiin chu tih tur vak a awm lo nen room ah ka awm a, laptop ah Going 17 ka en a, ka en lohna a rei ve tawh bawk nen episode a lo inkhawl hnem tawh khawp mai. Ka hlimpui em em leh nghal a, nui uar tak ka ni. Zoa hre chang tawh lo lekin a ni ka lo awm ni. Ka phone ah message a lo lut a, amah a ni tih ka hmuh chuan ka lungawi lo a ni tih te ka hre chhuak leh hnuhnawh a, a va hahthlak mai mai tak. Ka thil enin min ti hlim hneh bawk a, a message chu ka en thuai a, ngaihdam min rawn dil luam a. Hetia ngaihdam min dil hian ka awm a ti nuam lo leh sia, ka rilru teh hrep pawh hi a buaithlak. Lungawi loh reng chu ka duh bik lo va, ka ngai ve tho a, tiang a awm hi ka ning. Aw pawi lo tih ringawtin ka chhang let a, a rawn chhang let rang ngei mai. Kan tha tawh em? a tih chuan umm ka ti leh tawp a, a hmuh rualin call a rawn lut nghal zat. Engei tih a rawn ti chang vah a, inah ka awm mai mai thu ka hrilh chuan E i birthday cake kha i la nei em? a rawn ti hlut a, nga tan nge maw a tih ni? Nei tawh nang a ti nge ka lo zawt let thuai. Ah i rawn ei ka tum i la neih chuan a bah deuh nak a, lo check tlak pahin umm ka lo ti duh lek. A rawn nui suk ri ka hre leh nghal zat. Ka sawm lai che ni duh lo vel a eng nge tuna takah a rim em a. Zoremsang i lo len duh chuan sawi mai la cake rawn chhuan lam kher a ngai mi ka lo ti hlak a, a chhuan lam hman ber kher khi a. Cake ka ngaina vak lo tih ka hria a. A ei chak vang ringawt a lo kal hi ka ring hauh lo. Aw, ka la inthlahrung ve deuh alawm, kan inthlem zo chiah bawk sia, a thusawi tawp lam phei chu a sawi zuih ral khawp mai. Dek duk khian a. Men deuhin awm ve ta che, i lo kal dawn chuan lo kal mai mai ruh, ka ti leh hlak a, ka aw chu a nem hran lo. Aw le pi ber, ka men lutuk, hei, pa deuhin ka lo chhuak dawn chiah, a rawn ti lang lang a. A nui a zat hmel khawp a, a sawi zawng pawn a nui pah tih a hriat lutuk. A rawn thlen chuan thil eng emaw hi a kutah a hum deuh ṭat a, enge a ka tih chuan min hmuh ve mai bawk a. Ka en thuai a, bawm chhungah hian bengbeh a lo awm a, pheng phelep lem awm hi a nia, a mawi reuh tak zet. Amah chu ka en leh nghal vat a, I ta tur a rawn ti leh nghut. A lai deuh nge min en tha duh vak lo. A mit chuan melh tur dang a zawng ruai a ni ber. A thil min pek chu ka lawm bawk sia, tiang thil inpek lam chu ka phut chuang lo va, mahse tihna chang a hria te chu hlim tak ka ni. A van nalh em em ka van lawm ka tih chuan Sawmngaman a nih kha a rawn ti zeuh a, ka awih lo lutuk chu ka lo ner deuh nak. I dawt sawi suh tiang sawm ngam an awm ngai lo ka lo ti hlak a, a nui suk duh ringawt vel reuh hian a. A thil pek ka hlimpui tih chu ka thup hlei thei lo ka nui sang reng a, ka hlim hmel a hmuh chuan inti thei fe in hei hi sin ti tau bur bur lo khan awm tha ve hle hle thin la chu duat te pawi nuam zual tur a rawn ti charh charh a, ka lo nur nang nang. Umm, duh leh ka ti tau ang, ti vakin ka mit chu ka ti che kual rulh a, chutia ka awm kual vel chu min nuih ruh ruh a. Fiam hi i nuam mai sia, a tih pah chuan a la nui reng. Tak takah ka lakah pangchang rawh, a tia, a sawi pah chuan uang hmel a pu tawh lo. Lu ka lo bu sawk sawk a, nui khi sukin ka chalah a rawn fawp zeuh nia, ka mur chuai thei. A laka tih tauh hi a nuam dawn riauin ka hria, ka zawng chhang mai te pawh a hlauhawm riau. A sawi ang khan a lakah ka pangchang a, ka tum loh puiah te pawh ka lung ni lo zung zung thin a, ka chah belh sawt hle bawk a. Ka rilru chuk thlek dan pawh a inthlak kual zut zut a, puitlin lam ka pan ve bek bek te pawh a ni mahna le. A haw hmain ka pa a va hmu ve a, an titi ve luam mai. An inbiak lai chuan ka va pawh buai duh lo va, Choka lamah ka lo awm san a, rawngbawla hun dawna chawchhum ka siam zui a, chawhmeh dang erawh siam tur ka hre mai rih lo. Kitchen island bawh chungin phone ka lo en a, Zoa lo luh lai pawh ka hre miah lo. Ka lu rawn tuai zeuh pahin min thlah la a tia, a lamah ka inher nghal vut a. Kan indin hnaih lutuk a, kan hnar pawh insi lek lek, kan ding reng a, a che sawn eih lo. Amah ngaichangin ka ding mawl tawp. Kan awm dan teh hrep chuan min ti zam a, boruak tam tak thawk luh tur awm siin ka thaw chham lek lek a, min en reng tih ka hriat vang nge ka sa deuh pup pup mai. Khawi maw teh ka tih chuan rawn kun hniam thutin min fawp a, ka hamhaih lutuk vang chuan ka lo dawh mawl deuh tawp, harh chhuak zawkin ka nam nghal chawt chawt a, a che sawn duh eih lo. Tiang te chuan ka chhungte lo lut thutin min hmu ta se a chi loh reng reng. Ka lo tang deuh ṭung a, a duh tawk ve ta hram a. A awm sawn rual chuan ka hawi kual nghal vut vut a. Tum an lo kal dawn lo a lo ti nghut a, amah en vatin a ni ngawt lo ka lo tih chuan i nu leh pa chauh an awm a, i nu in i pa inbual tura buaipui daih alawm a lo kal lo ang inring tawk fe in a rawn ti a. Ka lo ka hau mai. Ka nu hian ka pa inbual hian a awm hlat chan ngai lo hrim hrim a, a vil chawt a, chet sual palh te awm theih tlat vang a ni. Ka hmel a rawn hmuh chuan a rawn nui suk a, rawn kun leh a tum chu a awmah ka lo beng chawrh a, a tawk ka lo ti hlak a. A awm dawm vang vang pahin min nuih ruh ruh a. Thinlung thianghlim nu a tih chuan hmana Sangi bula min sawina kha ka hre chhuak thut a, ka nui nghal vur vur mai. Ka inrin loh lai chuhin min rawn fawp leh zeuh a, i phakar lutuk ka lo ti fak a, a mit ko a rawn san euh euh mai, a intih theih hmel em em leh nghal. A haw chu pawn thleng ka thlah a, a tlan chhuah pahin Min lo ngai lutuk lo la, chaw te kha i lo nghi leh ange, ei teuh ang che, a tia chhan letna hun pawh awm lo chuan ka lo nui chhuak hak ringawt. Zanah chuan message kan inthawn kual a, tunlai Mizo mipa pakhatin sap nula nupuia a neih thu a rawn lar chiam a. Status ka enkualna a ka thil hmuh pakhatah chuan hmeichhia in hnam dang pasala a neihin hnam phatsantu intia hmuhsitna tawngkam chi hrang hrang nen. Tunah Mizo mipa in sap a nei a, in thlawp leh hle si. Alpha male in ti bawk a, tih ka chhiar chu ka pawm ve khawp mai. Ka lo ngaihdanah ve mai mai chuan mi in a hmangaih tak a neih turah lo sawisel chiam hi a tha ka ti lova, a innei tur te an inhmangaih phawt a hnu chuan Mizo hi hnam lian kan ni lova, ram leh hnam humhalh pawh kan pe na hle a. Mahse, pakhatin a hmangaih tak nupui pasala a nei tur chu an chhungte ve ve pawhin an pawmpui tawh miau a, thu dengkhawng hriat nuam lo tak tak a va den zui kher hi a tul ka ti miah lo. Kan hnampui ngei innei an la awm zel dawn a, kan hnam hi a bo mai ka ring bik lo. Hnam dang mi neih ka thlawp a ni chuang hauh lova, a neia te pawn intihhmuh nan hman loh pawh a tha ka ti. Kei ngei pawh hian pasal ka nei ngai dawn a nih chuan ka hnampui mipa ngei ka thlang a. Mahni duhthlanna ngeiah chiang ila, mi nunah ni lovin mahni nun ngeiah buai tlang ila a tha ber mai ka ti. Hetia hnam dang sawi takah chuan vai Mizorama awmte kan biak dan hi ka helh deuh tlat. Mizo tawngin an tawng thiam chuan hriat pawh an hrethiam ngei dawn a, pai deuha kan biak kual kher hi ka lo ti thei thak lo. Mihring ve tho an ni a, in ang khata en ngaih chang pawh a awm. Nawmnah deuh deuha kan ti thin te hi Mizote min ti mualpho tu mai a ni. Mi pakhat lek vangin min hmuh dan a dang vek thei tih hria ila, an ram vai ramah ngei tianga Mizo an tih kan duh bik lo ang chiahin. Amah erawh chu tlangnel leh lutuk a siam erawh chu a tha hauh lo thung. Huang tau taka an chet loh nan kawm dan tawk thiam a pawimawh hle ka ring. Mizote kan rilru suk thlek dan hi mak tih ve fo chang ka nei a, a milian apiang intlawnsiakna hmun ang maia hriat chang te ka nei ve thin. 1999 Hairiat ka en atang phei kha chuan ka rilru ah zawhna a lut nasa zual a, vawi thum lai ka en nawn tawh. Ka en ngun pauh leh thil hriat belh chakna in ka khat zel a, ka lo ngaihven ngai miah loh thil ah te min harh chhuah tir kawk a ni ber. Khata an thusawi tam tak Mizote mizia leh chet dan Manawana sawina te kha hnam dang ten min hmuh dan tak tak lo ni ta se tih te thlengin ka ngaihtuah. Chutianga Mizote min lo hmuh a nih chuan insawi thiamna tur kan nei vakin ka ring lo a ni. Ka thil chhiar ka screenshot chu Zoa ka thawn ve a, a dik ve rengin ka hria tih ka va thawn tel a, a rawn chhan let dan teh hrep chu. A pi tilte nih chu zawng fucking hmeichhia, a sawisel pawl chu an awm ang chu, mualpho khawp khawpin an che thin hek. Mahse engmah ka sawi ve lovang, ka lai tan. Mahse a mipa khi ka tan deuh bik ang, a rawn ti teh zek a, hrep chuan a. A thusawi te chuan min helh deuh tlat a, hmeichhia ka nihna angin a rawn deuh sawh lutuk chu ka la na deuh tlat. Chu mai bakah khati teh hrepa min chhang pawh kha ka lungawi vak bik lo. Amah ka ngi lutuk chu ka phone ka melh rum tlawk tlawk reng ringawt. E awle heh tih ringawtin ka chhang a, ka chhang let tha peih thlawt lo. Amah zawkin khatia min rawn ti deuh chiam kha ka lungawi hlei thei thak lo. In duh duh nei rawh u a rawn ti deuh hmak a. Awle kan duh duh kan lo nei ang ka ti let ve hmak. Ok thil thiang lo pawh ni hleinem a tih chuan Ka hriat thiam loh chu hmeichhia hnam phatsantu intia Korean kan duh a min sawisel sak leh bawk a, mipa in Japanese anime an ngaisang a, a sexy thei ang ber ber an rawn hmang thul. Kan sawisel sak bik tawp si lo, amah rawn luih nana sawi pawh ka ni tawh lo, ka ngaihtuahna awm ang ang ka va sawi a ni ber a, mahse min rawn chhan letna erawh duhawm lem loh tak a ni. Mipa pakhatin a nei ve hlauh a, chu pawh thingtlang mi in. Chu chu a nami, kan lo mawl ve sia, kan lo lawmpui ve nih kha, a rawn ti teh zek a. Ka rilru ti na deuh tlat. Ka thinrim lutuk te chu ka mittui a parawl kuang a, ka thusawi a dawnsawn dan mawlh hi. Enge a lakah pawi ka sawi zawh zai ni, heti vaka min sawi khum zek ni. Kan inhauh chhan lah chu mi nupui pasal turah leh nghal. Kan anpui chhan kan pek nat vang lekin kan inti thin ur chu a nia. Tiang hian a lo dawng sawng dawn tih hria ilang chuan ka thawn malik tur. Ka thinrim lutuk chu ka tawt vek a, inpaih thawl mai dan pawh ka hre lo. Nichina ka thil thawn kha ka status hmak a, ka thlawp zia thu nen lam. Ka upload zo chu ka delete leh mai dawn em mawni ka ti leh hnuhnawh a, ka chet dan chu a naupang chhia ka ti ve tak zet. Ni lo, kan chet dan zawng zawng hi a naupang chhia khat vek zawk. Kan la naupang reng bawk alawm tiin ka inhnem a, ka thinurna ka leh buak danah ngaiin ka status pawh ka delete duh lo. Ka status lah chu view hmasa berah a rawn chang a, a message pawh chhang let duh lovin ka seen ringawt a. Engmah a rawn sawi zui bik lo, kan thinchhe dun a, Kan luhlul dun bawk nen tlawm zawkah kan chang duhin ka ring hauh lo. Dar 12 rik hnu hretah min rawn call a, ka chhang duh lawk lo. Min rawn call zel a ka rin vangin peih lo zetin ka chhang a, ka lak rual te chuan enge ka ti bak hlar a. Uni ka thianpan lo khawi a, ka kal ve lawk dawn. An lo la awm chuan kan ri rum rum maithei, lo la maw suh min lo nghak rawh. A sawi zawh rualin a dah leh daih a, engmah sawi lehna hun pawh awm lo chuan. Ka rin loh dan lutuk a thil a rawn thleng leh si chuan min ti hamhaih zo vek a, inhauh peih at a ka chhan nen. Tum loh deuh a thil a inher si chu ka meng phawk hra ringawt. Min rawn call a thil a sawi pah khan a ri deuh rum rum a, rangva kawngkhar inkhar ri a ni maiin ka hria. Bike a la chhuak aniang, a tawng pah te khan a hah hmel em em lehnghal. Nghah pahin Arini nen kan inbia a, zan ina kan inhnial dan te chu ka hrilh a, a nui a lo za ngang mai. Ani, bialpa pawh la nei ngai chhin eih lo lakah inbun thawl nan hian ka hmang a, sawi tur erawh a hre ngai miah lo. Mahse, ka thawl phah ve huai zel tho. Ka thianpa Ezra message a rawn thleng hlul a, ka status a rawn reply na a ni. Mahse, Mizo fa an nei dawn alawm, sawi belh tur vak a awm lo, a rawn ti a. Nei pawh ni se hmeichhia pawn neih vang khan Mizo a nihna a bo hleinem, tiin ka chhang let zat. An neih leh nei loah ka buai ve lo, mahse hmeichhia chu in pasal te hnam in chhawm dawn alawm, in fate thlengin. A tih chuan a dik ka ti ve tho. Mahse tih ka nei tel tlat, chhang let thuaiin. Mipa pawh thisenin an inthlah pawlh ve tho alawm, hmeichhia in pasal an neih khan enge hnam phatsanna a nih bik kher. Mipa pawn a neih chuan inphatsanna a ni ve thei mai lo mi? An duhzawng an nei a ni ve mai a, hnam phatsanna a ni bik ngawt thei dawn em ni? La kawi lo khan chhiar rawh tih pahin nui per chhuai lai emoji a rawn dah tel a. Mipa chu an mawl alawm, kei chu Brooke a nia, a rawn ti leh lawi a. Ezra Lalmuanchhana biak hi chu a va hahthlak thei tak. A tawpah a rawn uang leh nge nge zel. Tak taka kan duh zawng chu neih mai tur, mahse kan sawi tum tak chu hei thian pan tian ti rawh a ti. Mizo mipa tam tak hian kan Mizo hmeichhia te hi kan phu vak tawh lo. Hnam dang phei chu hmeichhia lah in hnam dang pasal ah min nei san zel ten a ti. Ka nui chhuak deuh hak a, a tirah kha chuan a sawi that ve tehlul nen a sawi rei tulh tulh a, a nawi tulh tulh. Ezra mizia ve reng a ni a, a bula awm te, amah biak te hian kan nuih loh chuan a mak zawk ang tih tur a ni thin. Pawl kua kan zir lai khan ka luhna ah lut thar a ni a, lut thar chauh ni mah se tu pawn kan ngaina a. A bula awm nuam kan ti vek a, kan tan chuan vitamin tha tak a ni. Zoan a hman chiah thu a rawn sawi a, a sawisa tute kha kan zawng a, kan hmu tawh lo a rawn ti leh a, kan inhnialna kha a sawi lang tawh lova. Ka lungawi lohna chu tih lan ka tum tawh bik lo. Amah chu na viau em tih a ka zawh chuan a na lo a ti a. Ke in in zawn kual chuan a hahthlak ngawt ang tih a ka sawi chu hahthlak lo a ti leh ringawt. Hahdam deuh khan mu vang vang tawh rawh. Hahdam daih tawh a rawn ti leh nghut a. Tha deuha ngaihsakna tih lan ka tum pawh chu eng nge maw a hriat hrep ni? A la lungawi ve miah lo a nih ka ring. Aw, i awm awm khan awm rawh, ka ti let ve deuh hmak a, ka ti diam diam peih bik tlat lo. Awm mek, tawk a nih chu ka tih chuan la tawk lo a rawn ti hram pek a, a thusawi zawh apiangin sticker ngei awm zet a rawn dah tel zel te chu ka rawn zual ting. Mi pangngai taka awm laiin hetia a lo awm bik tlat chu ka hne ve tho. I va ti chiamin ka phone ka dah hmak a, mut chhuak lo pawh ka ni lo. Nghah man awm lo lutuk te chu min ti thinrim ṭun a, khumah chuan ka tal leh chiam ṭhin. Zan in teh hrep a, a rilru teh hrep hi hriatthiam vek ka peih zo zai bik lo. A tuk nileng pawh chuan kan inbe lo va, biak hmasak ka tum lo bur. Zanah Hruaia nen kan inbia a, kan inhauh chhan vel te ka hrilh chuan naupang chhia min ti dun ngei mai. A sawi uar thiam sia keipawn ka ngai ho zo dawn dawn alawm le. Ka room kawngkhar a rawn ri dawt dawt a, Saii lo hawng va teh tih pah chuan a rawn chum dawt dawt a, rang lutukin ka tho chhuak thuai. Ka va hawn chuan Aumami hmel chi ai deuh riau chu ka hmu chawp chilh nghal. Enge a ka ti nghal a. Ka pa damdawi inah kalpui a ngai, a ti ta mai. Engmah ngaihtuah si si hman lovin inhnuaiah ka tlan thla thuai a. Upuia'n ka pa an pindan atanga a lo paw chhuak chu ka zuk nang hman a, ka pa hmel chu a chauh hmel ngawih ngawih. Nikhua a hria pawn a ang lo. Nu, ngati nge, engtin nge awm a? Ka nu ka hmuh rualin zawhna ka zawt nghal mawlh mawlh a. A inthiar zo khuma a mu tur kha a chau thut a, ka biakin min chhang thei bawk si lo. A tih pah chuan a chi ai ve zia ka hria a. A kut a khur nasa hle a, a aw pawh a lawi vek bawk. A tu amah in a awm bik nih kan duh loh avangin damdawi in lamah kan kal vek a, ka nu in kan chhungte phone in chanchin an inhrilh kual lai chuan ka ngawi reng a, ka rilru chuan a chhe ber thleng a ngaihtuah tel hman vek. Ka tawt vek a, ka awm dan mawlh chu ka sawi thiam lo. Kan zingah rilru fim tak pu thei hmel ber ni mah ila ka chi ai ve tak zet. Engmah fim takin ka ngaihtuah hlei thei lo va, ka rilru ka sen dawn chuan ka pan min kalsan dawn tlat a hriatna ka nei zel a. Ka chah a chhuak nghal ṭun zel a, ka thluak hnathawh te chu a chawl duk ni ber hian ka hria. Ka pa chu an admit nghal a, cabin chu zing lamah awm theih chauh dawn avangin zan in chu general ward ah an awm rih a ngai a. Zan rei a la ni lo bawk a, kan chhungte awm hnai vai ho chu an rawn lang kim hlawm khawp mai. Ka pa a la rawn harh lova tih theih vak a awm lo. Dar 12 thleng an awm hnuah an ṭin a, riahpui duh viau mah ila ka nu in a chuh tlat si a, ka pa pawn a duh zawk ngei dawn avangin kan haw san ve ta hram. Zingah hma takah ka harh a, intifai sawk sawkin rawngbâwl tumin ka chhuk thla a, ka ute pahnih pawh choka lamah an lo awm ran tawh. Mam, i class dawn em? ka tih chuan a kal dawn loh thu a sawi vat a. Ka nute chaw pek kan ngaih avangin rawn kan bawl zung zung a, mi pathum che kan ni bawk a, kan zo hma khawp mai. Cabin lama an insawn tawh avangin chumi hisap chuan chaw kan infun kep a, an tel lo a chaw ei chu a khawhar thlak deuh riau a ni. Kan thlen chuan ka pa pawh a lo harh a, a lan dan chu a chauh hmel nen a tawng zangkhai phian a, chaw ei se a chauh pawh a reh deuh ka ring. Ka nun zing lama doctor in a rawn tlawh tawh thu a sawi a, enge sawi a neim? U Puia'n a lo ti thuai a. Ka pa chu zai chi a nih tawh loh thu leh a hrika chuapah a lo inkai darh vek thu nen therapy ṭan mai a ṭhat zawk a rin thu te pawh chhungkua a inrawn khawm turin a lo chah hi a lo ni a. Chhun lamah i pa te unau an lo kal dawn a, sawikhawm phawt loh chuan thutlukna ka siam thiam mai lo, ka nu in a ti a. A taksa a fit tha lutuk si lo a, zai hmain therapy la ringawt ta se, a zo lo mai angem le? Ka rilru a chi ai ngei mai, ka hah ngawih ngawih a, a zia ve leh mai rin laia tiang thu hriat chuan min ti zau ve takzet. Zoa kan chanchin ka hrilh ve mawlh mawlh a, a thiam ang tawk chuan min hnem a tum ve nasa khawp mai. Class an kal lai a nih vangin banah a lo kal kawi tur thu pawh a rawn sawi thlap. Chhun lamah ka pa te unau an lo thleng a, kan awm dan tur relin thutna awmah an thu khawm a. Ka ni Julie in phai a kal mai a rut a. Ka pa te ka zin pah a ngaia hi Neurology super specialist a zir belh mek a, a thawhna hmuna zu admit mai an rel thlu a. Ka pa te unau a hmeichhe awm chhun a ni a, a ngaihdan pawh an zah thiam fu a. Phai lam panpui an rawtna pawh chu midang pawn a tha bera an lo hriat ve tho a ni. Chutiang a ngai lo, helai mite pawh an tha lutuk alawm, phai a awm chu kan intibuai mai mai. Ka pan a lo ti dam dap a. Tha lutuk tho a, mahse khu lamah te chuan a ngaih a pawh awm dawn a, a zia zawk alawm. Kan ni in a lo tih leh chuan a hnial ta bik lo. Tu pawn a tana tha ber tur kan ngaihtuah sak tih a hrethiam a, a inthlahrun vang zawk a helai a in enkawl duh pawh a ni. I unaute kan la awm thap a, tiang te hi kan tih vek tur alawm. Papuian a ti a. Kan kal hun tur pawh an rel nghal a, kar leh mai ni riata kal an rawt chuk chuk a, kan ni Julie pasal u chiah hian air ticket a zuar a, ticket book tum chuan a call nghal a, a lo rem ve leh chiah bawk nen kal ni tur chu an rawt tlu ta nghal a. Kei leh ka nu kan kal dawn a, ka ni pawn min kalpui dawn a, vai tawng thiam a ni bawk a, a zia deuh ka ring. Mahse rei erawh a cham dawn lo thung. Vawiin nilai thawh tan mai a ni tawh a, inbuatsaih nan hun kan nei tam vak tawh lo. Kan unauah kei ka hman ber a, chuvanga kal ve tura min ti pawh an ni. Ka nu ringawt chu a ngaihtuahawm ve tlat. Tlem tlem kha lo inpek tan la, i pa thil te kha theihnghilh a awm loh nan zan lamah kan rawn phei ang. Tun atanga intihfel tan kha a pawi miah lo thei. Incham hun chhunga hriat si lova inken hnem pawh pawi lo ang. Emaw a inthawn leh theih tho bawk a. Ka ni in min be mawlh mawlh a, zan in atanga in pack tan nghal mai pawh chu a tha ber tak ang.